Krista Zara unang du takte chi bai vek u tun truma ka turon soi tur hi AK-47 a thupuya on manga AK-47 ju kan hriat thawng in silai nia sipaite mihringten melmate be nana melmate ka nan mantrin nia thil tu te ron ka chau ka tumani lowa AK-47 chun entir na nei ani ti hriat thiam ka be se kan hriat thawng in heta FSC bungluk chang song pania chuan kan buan te hi ti sai ti sen ni lowa lana tele thune yan tele he thim chunga khowa rorel tu tele ban hmuna te thara so hom ten ni zoke ti nia chu kan melma chu mihring te ni lo in chu nangle ke hi I melma kan ni lowa kan melma te chu thara sual sitena tir ko te kan mu thelo te khan ni nan ni chu AK-47 mana chulna kron soya AK-47 chu enge entingi kan manang ti chuan thesanalika thon khat bunga chang song pasaria khan bang lovin trong trai ula ti kan hua AK-47 chu trong trai na ni ti chu achiang te ni chu ye thalai kan nia thalai khel lewa po pui pangin lo experience to lo dai hriat to ten thu thazok thu dik zok thu tak zok in fa na konga te enge kan ngai theilo thini tro enge ni big chu ti khati ti ten fam kim big lo chu ti khati ti den an soi thina amaro chu heti nga soi kan du lo chuan Christian kan lo ni ven na angin Christian nom ji chu isu hung si tu ti na nia Christian kan lo ni ven na angin he AK-47 ni thei topin kan kap chuak tu ente kan mang tu ti na in chu kan trong trai tu ti na in chu ma se tharawa tui ha na po kan lo na nei lo ani chuan emo tharawa tui ha na om ji po kan lo na hre lo ani chuan apoi me chumi tu chuan midang trong trai sakna te po kan mamwa amaro chu midang te hriat kan ning viau ani chuan he AK-47 I mang ve tapang mu ti ha thil tu ten lo hria se ka du sak chawa he AK-47 hian ara a chhuah chu kan chin thalo te po hri lo kara kan lo thla in kan lo ho me le enge ti khan thil conviction kan don zel na ko khan tlingai ti thelo ni mo thain ti thelo kan phu lo ni isu ma ina he ni ta ka chon ma se isu hung zui tu in ti te chunga po a sei du chu 100% kan thinlung hi pek hare me lan hare me ma se kan hlan fo thin ni tro ma se 100% tunge lan ti to ban pharang utila ban phar chu kan tlem viu mai the amaro chu gali su khan nangni misual te infa te chunga thil thapeng cha in hriani lom ni ke in pa wan min ang vai nge thau thiam in ka pek long cheu ti te pona soya ni kha chu wang chuan he AK-47 hi kan mangani chuan min van pe don em tero thau thiam chen wang em pek lawang heta lo sei ta isu hung lo zui tu te po du tok mai lovin tha in ti mai lovin thinlung kha tam tiang ber la ni la mo 100% kan pe thelong ni pon isuan ngong kolbat pui turin ni duwa anwa po hrema po thamong tang anom theinan ikhan kan phuri jang turin ain pe renga nai renga chuta chuan enge kanun ruang no kha nan tele enge har thana sang zo kan nei zel theinan kan thinlung hlan tamna chuan ra tha chho dona ele in konga te in cheina konga te le chonghei trong trai poimo zia te thlengin min hriat mu fia tiam te doni chu mo chuwang chuan he tami ten min lo hriat kha kan khoviau ani chuan he AK-47 ni mangin kap chuakin kan trong trai mai khan midang te fuina te enge don son ngai khel lo khan kan mang thein ni ti kha thil tu ten lo hra thula he AK-47 ni mang zel turin la mang lo te po lo mang mek te po lo mang zel turin tu sak na sang ber ka la ang chau